private beach hianin kalakal ngai mia lava kalvet shim cha kom ka te chin chang hriat ve shim nan avoi khat nan chuanin ka kalvea luman hi somsarian lo tia luman te lo ngai chuanin hei bai zawngtah te lo oma ma se ala lo tham chia lava a japan zawngtah ka ti na japan zawngtah te lo oma chuanin chak om topani an der om si lawanga chuanin so tilaya deuh sawnin upa deuh to hei ra puitling to thei to si lo chi lo om ve le boka lo thei lo vel chia hlir ani chu chuanin he ten a chunga kan kal hianin enge luman na omba ka khanin thil infiam na chi sang kha a omani chu khang zong khati du chuanin poisa shan pa pek zelanga ya zathum te anya a then phe chu enge thlo theina te chi khati mai khang tiang te phe kha do sang thum te ne chu chuanin anom ma se beach dang pa ngai le private beach dang lam ve na chu hei mi an tam lutuk lawa chu ba ka hei anuam be ni chu thil kha a fresh engkim kha fresh top chuanin hei beach pa ngai anga de chuanin akau tlang ti ma win tam thei le tu kan thu khat mur zela thalak duang pon private pon nei thelo ni chu ma se private beach a chuanin mi an tlem em a chu ba ka a fel fire anuam ani chu mo he po hei ti sang te kan han chai vela nuam ka ti ve ro lut to ka thoving thla ka ni chu borak thang hlim hip nan ti karon sui ni hemi private beach hi asial big na ve chu enge asen ta hi ale hi avar big a mundang angani ve lawa enge adanga chona sendeu thup zela ma se hi chu avar big chu baka enge hemi hi mi vatlo po ve vaklawa ni wangin tuikep te po alalian tuikep lian pui te po chhar tur lo ma chuanin ka chanu zema bo kami grace ka tuikep ka helai mi bi chami nge me hi anya karon hon se ka
Thank